Thih ngam lu pu ten hma lam an pan. Ziaktu, Muantea Khiangte, Bung 15 na. Chhunhleia chuan Khuafo Lalfapa a pan lai tak chuan Thangzika chuan, Kha chu ka nau, ka kutah dah rawh, tun hun min hruai thlengtu pawh a zahawm e tih pah chuan a nu chu a hre chhuak vawng vawng a. Kil khat atanga thisen hloh nem tih hriat tak tlut pawh chuan, Lalfapa, zam hlek suh, Khuafo Lalfapa i ni lawm ni? I taksa pengte khan khurna hmun chang suh se. Kan khaw tan aw tih leh a hma inring taka ding Aivela chu an vai phei hnawk a. Aivela chuan, I la duh tawk lo chauh a ni maw? tih pah a, a chem lo vai phei bum zauh pah chuan a tukhum a la lawkin lei char laiah chuan a hmai an sawh ngheng mai a, che leh tur reng a awm tawh lo. Thangzika chuan a hma a tlangval a naupang tak chu melh chung hian, Ka nu kha ka neih chhun asin tih pahin boruak thiang tak chu an hip kawk a. Khuafo Lalfapa chuan, A nih a hnu, i tih tur hi hlen turin min rawn hmachhawn ta che. Lusei lalna ram chhung zawng zawng hi ka pa thuhnuaiah la kun vek ang. Ka dam khawchhuak a nih phawt chuan nasa takin Lusei ho hi ka nek chep bawk dawn a ni, an ti ram hmak a. Thangzika chuan a hma a tlangval chu melh ngar chung hian a thinlunga rilru natna lo lang chhuakin a mittui te chu a ti parawl thei hial a ni. Thangzika chuan, Naupang, i duhthusam chu a thleng ngai dawn lo va ni, tih pah chuan an pan hnai chhat chhat a. Khuafo Lalfapa chuan inring takin Thangzika chu a lo nghak kar mai a. Thangzika chuan, Ka nu tan aw tih leh sang taka zuan zawk pah chuan a milu lak chem chuan an chhuk sah ngheng mai a. Khuafo Lalfapa chuan a phaw in lo dangin chho zawngin a kawl hnam chuan an hlawi chho ve puat mai a. Thangzika nak vunpui chu a philh chho duai mai a. Khuafo Lalfapa chuan Lusei pasal tha chu rei daih lo tur an sawi ang maiin a pe tek nawk mai le ti a nuih sun sun chungin an bawh chilh a. Thangzika chuan a ke chheh chu en thuak hmanin Khuafo Lalfapa ke vei lam lo lawrin lei a rah rualin a ding lam sira inher zawkin Khuafo Lalfapa in a phaw tlang a hlawi phei thawt chu rualin a fuh lo va ni tih hria a, a lehhawi leh lai tak chuan Thangzika chuan rawn bawh chilh pah a, leia inbinin a kaihzatha chu a chhah sak zauh mai a. Chu veleh Khuafo Lalfapa chuan a kaihza atanga thisen thar lam tak lo luang thla ngiai ngiai chu melh ralh pah hian a piah a Thangzika inring taka amah lo en kartu lam chu hawi lehin an nui sak a. Khuafo Lalfapa chu vanva dakin a rilru chuan ka hun a tawp ta e tiin an maimi chhing zawk a. Khuafo Lalfapa chuan a ke vei lam chu khaikang chung chuan Thangzika chu a la pan chher chher a. Thangzika chuan a rilruin mi kawlh sen tak zawng i ni e tih pah chuan an veh leh ṭhem ṭhem a. Thangzika chuan rang taka zigzag a tlan phei pah chuan Khuafo Lalfapa chet lak tum chu na tak mai hian a phawah chuan an tlawh pawp a. Khuafo Lalfapa chu leiah chuan a mu zangthal huang mai a. Thangzika chuan, Mi huaisen, tho ta che, Lusei pasal tha te hian mi inring lo lai kut kan thlak ngai lo ve, tiin a kut hrawlpui mai chuan Khuafo Lalfapa chu an hui lauh lauh a. Muangchanga Khuafo Lalfapa chu tho chhuakin a kaihza tha chat tawh kak diai atanga thisen lo chhuak chu tih tawp tum eng ang mah se a thi chhuak chu a tawp thei hlawlh lo va ni. A phaw chu banin a phaw chuan lei rinchhanin an inbeng kang hram hram a. Thangzika chuan zawi hmel fe a veh phei lehin a tawp nan ti ni awm takin Khuafo Lalfapa chuan an bawh phei a. Chu tak chu remchangah hmangin Thangzika chu lo kun zauhin a hnung lam atangin a tukhumah lain an riak bet nghal a. A milu lak chem chu paih thlain a nghawng chu an herh sak nghek mai a. Ringruh tliak ri deuh rap chuan rawn zui nghalin Khuafo Lalfapa chu leiah chuan duh loh paih ang mai hian a tlu hlawm nawk mai a. Chhunhle chuan, Ka ni ve thung aw tih leh tlut pawh a lama lim phei lim phei puatin tlut pawh a lah lo inring hek lo, a awm zawna chhunhle a ke lo char kawh phei ngawt mai chu a phaw chuan lo dang mah se, a tlawhtu tha pek a na lutuk a, tlut pawh a chu lei charah chuan a hlawm nawk mai a. Tlut pawh a chuan, Eheheu, ṭan hmun phet lai remchang i lo melh ru reng a ni maw? ti a thaw leh tum lai tak chuan Chhunhleia chuan rang taka bawh thlu leh nghalin lei charah chuan virpuiin a ke pahnih chuan an khawkherh a, hriamhrei keng lo ve ve chu thapui thawhin an han let dun hual hual mai a, a lo thlirtute chuan hmuhnawm an ti letling hle a ni. Chhunhleia chuan, Kha aw tih leh a hrawk bawk chu a kut chuan dap fuhin an hmeh pial sak rak mai a. A ri deuh rawp mai a, tlut pawh a chu thaw ang bawrh bawrhin a hrawk a hnawh tlat tu awm ang mai hian a ang deuh chap chap a, reilo te ah zal zawi tial tialin a nunna hlu tak chuan khaw eng hmu tawh lo turin a khawvel a chhuahsan ta. Inphek sualna nasa tak kara thisen hloh hnem tawh tak leh thazuai tawh lam tlut pawh a lei chara nunna nei tawh lo tih hriat ngawih ngawih chu Chhunhleia chuan diriam taka en pah chuan hun i pe bik hleinem tih pah chuan hah tih hriat tak mai hian muang chang chuan lei chara ta chu an tho chhuak a. Leizo khua a thih ngam lupu te inbeihna rapthlak thleng chu engtiang chiahin nge Lusei lalna khaw hrang hrang leh pawi halkha leh paite beng a thlen ang tih pawh ngaihtuah chang lek lovin Khamsang mihrang val rual te chuan khuafo pasal tha te lu chu pawisak nei lek lovin an tan ta hmiah hmiah mai a. Leizo lal in atanga mittui luang Ngiai ngiai chung hian Khamsang Lalfanu hmeltha Zokai chuan Thangzika chu kuah thlawpin Thangzika awm chum pah chuan, Tunah chuan khua tih a sawi tur pawh kan nei tawh lo. Khawnge ka pa pasal tha huaisen te kha a hun lai khan an awm le? tiin a dem ta mawlh mawlh mai a. Hetia Lalfanuin a pa pasal tha te a dem hi a awm ve hle a ni. A chhan pawh a pa khawnbawl te ai pawha a dah chung nun te an nih miau avangin. Thihna in ka chungah thla a zar lai a, i hming ka lam zin zia te kha nang chuan i hre si lo. Tunah chuan engkim a tlai zo ta tiin an tap ta hawm hawm mai a. Kil khat a ngawi reng a lo kun chal te chuan Thangṭhianga ruang chu zah taka mut rem pah chuan a mit chu an han siam rem sak a. Thangzika chuan, Lal fanu, lungngai mah ta che. Nang leh i chhungte chu an la him alawm, kei chuan nu tih a koh tur ka nei tawh dawn si lova an tih chuan Zokai chu harh chhuak thutin U Zik, min ngaidam rawh, ka hma ka lo sial lutuk a ni an ti sap a. Zika chuan Lalfanu, tunah chuan nang chauh ka nei tawh che asin a lo ti a. Lalfanu chuan I kianga awm tluka thlak hlelh ka nei hleinem an ti let ve sap a. Munglian uk chuan a pa pasal tha nunna nei tawh lo tih hriat zet a, a taksa vawh lam pan tan mek. Vawmlian uk chu an thlek vang vang a, zawi sap hian, Pasal tha, dam takin aw, pialral atangin min lo thlir ang che. Zahawmna zawng zawng nen pialral kai tawh mah la, ka mit a men chhung chuan i tan theihtawp ka chhuah na nge, an ti ve sap a. Rorel nghalin Thangzika chuan, Naute u, in milu lak theuh kha ak ula, Tiau lui kanin Lengsir khua kan pan ang. Nunna hi a hlu a, tunah chuan kan khaw lam kan ngaihtuah a ngai tawh ang. Lengsir khua kan lut anga, zan khat bak kan cham lo thung ang. Zobela lam pahin Thangṭhianga taksa hian kan khaw leilung thleng ngei rawh se. Ka thusawi avang hian ka hnung tawlh hauh lo a nia, Khamsang khaw din thar tura kan rilru kan siam fel a ngai a ni, an ti a. Piandenga chuan, U Zik, kei zawng ka nu thihna hian min la tilawm zo hauh lo mai, an ti a. Thangzika chuan, Ka hria e, tunah rih chuan kan khaw lam kan pan phawt a ngai a ni. Thlasik hmaa kan inpeih a ngai, chumi hnuah chuan a rawva thei ang berin kan che ang an tih chuan Piandenga chuan ni rawh se tiin an ngawihsan ta hmak a. Lengsir khua an thlen chuan khaw mipuite chuan Vawmlian uk chu lainat tak leh ui tih hriat ngawih ngawihin a ruang dai dek tawh chu an rawn zui tha An rawn zui ṭham ṭham a, Lengsir Lalpa Mungtinthanga chuan, Ka pasal ṭha ruang hian ka lal inchhung hi luah hmasa ber rawh se. Tlangvalte u, leithuah thim hnuai thuk takah a ruang hi zalh ka duh e, an tih chuan tlangval ho chu thlanmual lam panin an liam ta sang sang a. Zan a lo nih chuan Vawmlian uk ruang chu Lalpa chuan thlak rem ti lovin a tuk zinga ruang thlak turin an ti a. Vawmlian uk ruang chu zankhua a lumin a nih hnu chuan Lalpa chuan, Zika, hei ruang zawn haw tur in la neih avangin ka chelh reng che u a rem dawn hauh lo va, in khaw lam pan in duh chuan kei a lo chelh reng che u hi a theih bik lo va ni, an ti chuar chuar a. Thangṭhianga ruang an dahna phanpui kung bul vel chu mithi ruang chhe tawh rim chuan a luah hneh hle mai. Piandenga chuan, U Zik, Kan khaw lam pan turin zan thum lai thang kan la ngai bawk nen, engtia han tih chi nge ni dawn ni? an ti a. Zika chuan, Chu chu ka lo ngaihtuah rilruk mek a nia. Kan a kan ai hnah phahpui hian lengsir thlan mual hi mawi mai teh se, tlai ni nemah chhuah zai kan rel mai dawn nia, tiin thu an ti ta a. Khamsang khua an han thlen meuh chuan mipui tlem a zawng la dam te chuan Zika te chu beiseina mitmenga melh kal hlawmin an mittui chu an han hru fap fap a. Chutah an lal fanu an kianga him dam taka awm him dam taka a awm a ni tih an han hriat chuan an hlim hlawm hle lawi si. Lalpa chuan a fanu a hmangaih chu kuah vawng vawngin Zika lam chu an pan nghal a. Zika bul an thlen phei chuan Lalpa chuan an beng hawi sawk a, Ka chhuan ka innghahna, ka khawdai ngul hian min thlahthlam ta a ni maw? I awm lova i pian leh murna ten kan tawrh nasat zia hi i hmu em? tiin. In ding a lawi awm mang lo leh in kang bang dum hel hul ho chu an kawk kual a. Lalpa chuan, Tunah chuan in lal pawh ka ni tawh lo ve, lal nih ka lo tlin lo va ni, tiin a bianga mittui luang chu an hru zauh a. Zika chuan, Lalpa, ka lalpa hi ka phatsan ngai dawn hauh lo va, ka dam ve ṭek ṭek chhung chu ka lal kha ka lal a la ni reng bawk ang. Ka chhungkua te hi ka thlahthlam tawh bawk lo vang, min ngaidam ang che, an ti a. Lalpa chuan, Zika, mi za vel awrh chauh kan ni ta mai si a, mahni duh lam lam kan pan tlang mai ang nia, kan pan tlang mai niang chu ka lo ti asin, an tih chuan Zika chuan, Lalpa, Dinhmun chhe taka kan dinna hian hma lam min panpui zawk rawh se. Kei zawng, ka nu lu nghahna hi ka pemsan thei lo va ni, an tih chuan Lalpa chuan, Aw le, uluk taka ro kan rel a ngai a nih hi, tiin Lal in lamah an inzui lut nghal a. Khamsang Lalpa chuan thuthmun te a rem fel zawhah chuan tihian bul an ṭan nghal a. Kei Khamsang Lal, Laldarkhuma hian in zalenna leh duhthlanna kha hmanga khaw dang bel mai turin ka duh cheu a ni, tiin Thangzika leh pasalṭha dang ho chu an melh kual a. Thangzika chuan, Lalpa, i khua leh tui nih hi ka la thlang zawk a, a tawp rat thleng tura huaisenna hi dawihzep thinlung pumi chuan a um pha ngai hek lovang. Ka duhthlanna ah hian tuma lo inrawlh ka duh hauh lova, midangte duhthlanna ah hian inrawlh ka tum hek lo. Amaherawh chu, ka nun kawng zawh laia baihvai lutuka ka lo sei lian erawh hi chuan pialral kai chakna min siamsak ve fo thin. Mahse, chuti chung chung pawh chuan he i lalna khua hi ka chhuahsan dawn hauh lo va nia, an ti a. Piandenga chuan, Lalpa, zahawmna min pe a, i hnen atangin huaisenna leh chhelna ka dawng bawk. Lal dang hrawn turin min tur lui lovang che. Kei Khamsang tlangval Piandenga hian chhia ka cham e. Ka dam chek chek chhung chuan Khamsang lal hi ka lal a ni reng ang, an ti ve a. Lal chhungkaw mit atanga mittui lo hnam chuan Lal inchhunga pasal tha panga te rilru chu a deng na a deng na ngang mai le. Lalpa chuan ding meuhin a pasal tha te leh a khawnbawl upa leh upa dang te chu melh tawn zak zak pahin ti hian thu a han sawi ta a. Ka innghahna leh ka chakna hmawr, ka pasal tha leh ka thachhang dawltute u, hei hi lo hre rawh u. Nun thar nen bul kan ṭan leh ang a, naktukah ka sechal leh ka vawk pasut nghak in khawtlangin ruai kan kil ho vang. Ka laka inrinawmna hi khaw thum inhawrkhawm ai pawn a nep hlei lawng e. Ka naupan lai khan ka pa pasal ṭha pathum pathum lek hla va, khaw ruk lai tlan chhia te kha makin ti em? Ka pa pasal ṭha pathum te khan finna leh remhriatna, huaisenna leh hmalam pan duhna thinlung an neih vang a ni. Nangni ka pasal ṭha panga te u, hei hi lo hre rawh u, ka khua leh tui hi tlumah a se. Khaw thum inhawrkhawm aiin in chak zawk tih kha in thinlungah a vawng reng ang che u. Chutih rual erawh chuan ka khaw tlangval pakhat nunna pawh hi chan belh leh ka duh hauh lo va nia. Ka dinhmun hria a lainatna thinlung putute an awm nawk laiin ka ram valh it avanga ka nem lai chuhtute hi an awm dawn a ni tih kha vawng bawk ula. Ka nem emaw an tih lai tak hi ka hlauhawm lai a ni tih an hre tel bawk tur a ni. Naktuk awmni kan kham ang a, ruai ropui takin kan kil ang. Ka pasal tha te u, daiah inkulh ula, chhiat tawk chhungkua te muantu ni ang che u. Thlasik boruak han nuam se, rawl ralin in che chhuak ang a, ding leh ngai tawh lo turin khua fo ho in nuai ang. Zahngaihna kan chunga lantir duh lotute chuan an phu tawk hremna an hmu ang. Kan thlahtute thlenga an rochun tur khua hi Lusei khaw hrang hrang leilung rap ten tlawm tlawm ngai lo Khamsang lal leh a pasal tha te tiin an la sawi ang. Kal ula hma lam panin kal zel ang che u an ti dap dap a. Khamsang khua inding te chu a awn bei bui mai a, chu mai piah lamah inding hmuh tur a kha ta pharh mai le. In 130 nufa ni thin kha tunah chuan in 50 nufa awr an chang zo ta, chuti chung chuan hnung tawlh lam a lang lo. Hma lam an pan zel dawn tih chu Khamsang pasal tha te thinlunga nung reng thi thei tawh lo chu a ni. Lal inchhunga Lal fanu hmeltha Zokai chu a pa chuan, Chemte, lo hnai teh khai. Ka pasal tha nena in inkar boruak hi ka hriat loh ring hauh lo la, pasal nei rual i lo ni ve tawh nen, mahse, ka pasal tha hi heti mai hi a ni ta si a, eng nge i rilruk le? Dam thuam chuan an ti a. Zokai chuan, Ka pa, dinhmun hian hmalam thui tak hril thin mahse, Chu aia hlu hmangaihna leh rinawmna vawng tlat tu chu kei chuan ka la thlang tho tho. U Zika hi ka hmangaih a, ka dam chungin ka hmangaih reng bawk ang, an ti sap a. Lalpa chuan, Ka chemtei chu a pi siar a pi siar, enteh i fanu lunglen zia leh huaisen zia hi. Chuti a nih a hnu ka mak pa tur chu tlangau pa zu ko lawk teh khai, Lusei khaw danga thleng ngai lo hi a vawikhat nan kan thlen tir teh ang, tiin a khi vur vur a. Tlangau pa lah mi a ni bik hek lo le, Thangzika chu a falin an be ru sar sar a, chu veleh Thangzika chuan Lal in lam an pan ding nghal a. Lal ina han thlen chuan Lalpa chuan, Chemte lo hnai teh, ka pasal tha Ka fanu hi i thinlung zawng zawngin i hmangaih em? an ti tawl mai a. Zika chuan, Lalpa, ka dam chungin ka hmangaih reng ang an tih chuan Lalpa chuan, A tha e, nupa hlim tak ni turin duhsakna ka hlan a che u, ka khawnbawl te an lo thlen hmain leikapui lam va mawi dun teh u tiin an thlah nghal a. Bung 15 na a tawp ta e. Zan in chu hei tawih khawp mai a, bung thum lai kan chhiar pawhin minute 17 vel awr chauh a nia, a bung hi tawi ang reng khawp mai a, naktuk zan lamah chuan a sei deuh tawh turah ngai ila, in zavaia chungah kan lawm e.